Aw le, Mabiaka thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak thin tute, in zavaiin chibai leh vek u le. Pa nei lo Lianbik i fapa, Bungriatna, ziaktu Sangtea Renthlei. Ruahpui van awn chhur chuan tha laia inchunga bawlhhlawh leh vut nawi lo tang te chu tlevin nithli far fem atang chuan tui ung zet zet chu a rawn far zui tluar tluar a. Naupang harh deuh te chuan nithli far fem atanga ruah tui lo far chu kut a lo dawhin thenkhat te lah chuan tuihawk luang lai chu an inhnuai hmun hul lamah sial lutin an lo khuap li pam mai bawk a. Zanriah ei hun thleng chuan han lai lawk pawh awm hauh lovin ruah chu a sur ri chur chur reng a. Zanriah ei kham kim hun awm velah chuan khar hmaktu awm ang maiin ruah sur ri chur chur lai chu a tawp hmak a. A hma lawkin ruahpui van awn a sur a ni tih pawh rinhlelh rum rum theih turin chhum karah thla a rawn eng no ruih a. Chutia ruah a ban tak si ah chuan Dokhara chu Zawlbuk lama chuang kai turin a chhuak zui ta a. Zabuka te in lamah kal kawiin Zabuka pawh chu a lo inpeih ve diam tawh bawk a. Zawlbuk lam pan chuan an chhuak zui leh ta a. Zawlbuka reilote an chuan kai hnuah an lawmnu Thangmawi te in lam pan chuan an liam zui leh nghal zat a. Thangmawi te chhungkua hi chhungkaw pangngai ve satliah mai niin khawtlangah dinhmun pawimawh emaw, dinhmun sang chel emaw an ni bik lo va. Mi nawlpui khawsak anga khawsa ve mai an ni a. An khawtleirawl zinga hmeltha ber pawl a sawi a lo ni bawk nen. Chumi zan pawh chuan tlangval dangte pawh chuangkai an awm ve nual a. Anni Zabuka te thian dun hian nula an rim ngai loh em avangin Thangmawi te in hi tlangval ho zan tin an lenkhawmna hmun a ni tih an hre lo mai mai zawk a ni. Thangmawi chuan hlim nui sang chunga lo chhawnin Zabuka chu khawi hmunah pawh sawi tur hre chi a nih avangin tlangval lo chuangkai hmasa te titi chu zawm vein a titi zui ve bawrh bawrh a. Dokhara erawh ngawi reng a thut a, mi titi ngaihthlak mai mai chu nuam a tih zawng a nih zawk avangin chumi zan pawh chuan bangkil thim lamah a thu ngawi reng a. Mi phen atang erawhin Thangmawi chu a lo thlir leh vang vang thin thung a. Thangmawi tan erawh Dokhara thutna lai chu a thim lai a nih avangin va hmuh ve theih a ni lo thung. Chutih rual chuan Dokhara thutna lam nia a hriat lam chu a hmai chuan a chhawn ngun ve viau tho mai. Chutia tlangval ho an ti ti laih laih lai chuan thawk leh khatah Thangmawi te inhnuaia vawk bawk khawm chu an tlan darh huk a. Vawk pakhat chu khawihtu an awm ngei a ni tih hriat takin a ngek zui rawng rawng a. Chu veleh tlangval ho chu Sa tla e tia au chungin pawn lamah an tlan chhuak nghal huk a. Dokhara pawh chu a tho chhuak hmasa pawlah tangin tlan chhuah pahin banga chempui inthiat chu a han pawt dawk nghal zawk a. Luhka atang chuan zuang thlaiin inhnuai thimah chuan a tlan lut zui nghal a. Chutih lai tak chuan sakei chuan inhnuai a bawk. Thangmawi te vawk pasun nghak a seh chu kawmthlang lamah a lo hnuk thla mek a. Fur khawthiang thla eng ruih hnuaiah chuan a lang chiang bawk a. Dokhara pawhin sakeiin vawkpa a hnuk thla mek lai chu a hmu fuh nghal chat mai. Rang takin sakei awmna lamah chuan a zuang thla nghal zawk a. Vawk ke lehlamah chuan manin na zet mai hian a han pawt zui nghal hrawih mai a. Sakei kal lai chu a pawt ding chawt mai. A vawk seh chu vawk pasut nghak, sakei kal lai pawh chu a pawt ding chawt mai. A vawk seh chu vawk pasut nghak than kin tawh, sumruk chuang mah tawh tur a nih avangin a duh ang angin sakei pawh chuan a seh kawh zo mai bik si lo va. Chutia Dokharan a han pawt hrawih mai chu a dinpui lo thei bik lo a ni. Chutia a saseh rawn chuhpuitu chu sakei chuan a ngai thei hauh lo a ni tih hriat tak hian Dokhara chu seh tumin a rawn bawh phei nghal ruak a. Khawlai fai. Thla eng hnuaiah a ni bawk a. Dokhara chu rang taka lo tawlh hnungin chumi pa chuan a chempui chu a han vai chhuak ve nghal pawp a. A chempui vai chuan sakei hmuino bawrah tak chuan sat fuhin a ri no chawk mai. Sakei hmui hno chin chu a hek zui hawk a. Mahse, Sapui lunglian, a hming pawh a ko lo va, Sapui ti ngata an lam thin chuan a hmui no chin hek satliah ngawt chu engah tham ngai hek lo. A thinrim tizualtu lek fang a ni. A ang sen huam mai a, Dokhara chu a rawn bawh zui leh nghal zat a. Dokhara chuan sakei chezia chu ngun taka lo en karin A rawn man pha dawn chiah tihah chuan a lo zuang sawn leh zawk a. Chumi pah chuan na zet mai hian a chem ken lai chu a han vai chhuak leh a. Chu chuan sakei mit dung zui zawng a sat fuhin chempui hmahriamin a rawn sat chawrh mai chu sakei mitmu pawh chuan a dawl zo bik hauh lo, a keh per sawk mai a ni. Sakei na tuar thinrim chu a huk tuar tuar a. Heti lai hian Thangmawi te ina leng ve tlangval dang te pawh chu rawn tlan chhuak zui nghalin Zabuka pawh meichher alh tha zet kengin a rawn thleng zui ve nghal thuai a. Sakei chu an hual titih a ni ta der mai. Mihringin an rawn hual phui tak tlatah chuan Sakei hliam tuar thinrim tawh chuan Amah hnaihtu apiang chu seh tumin a bawh zui ta ruak ruak mai a. Tlangval ho pawh chu an han tlan chhe leh dawr dawr thin a. Mahse khaw chhunga an ran vulh rawn sehtu chu sezawl chhuah ngawt chu an tum bik reng reng lo. Sakeiin sasengna tur dal zawng chuan an rawn tlan khawm ve leh vat zel a. Sakei pawh chuan a bawh tlang ngam mai bik lo. Zabuka chuan, Khawnge, Thenkawn val kan ni lawm ni? A nung chung ngeiin man ang aw, a han ti lauh lauh a. Chutia rawl han chhuah ring fal ta bik chu Sakei chuan a rawn bawh phei ta mai le. Zabuka lah in hmanraw dang keng hek lo. A meichher ken vap leng chuai khawpin Sakei hmaiah chuan a lo nawr nawk mai a. A van nei a siamin Dokharan a mit a sah chhiat loh lam. A mit la tha lam zawkah chuan a meichher ling chu a nawr lut hung mai a. Chu chuan sakei khaw hmuh chu ti buaiin a mit tawn tawnin khua a hmuh mumal tawh loh miau avangin rawl chu la chhuah ring thei viau mahse a hlauhawm dan erawh a nep ta thung a. Chutih lai chuan Dokhara chuan inhnuai a suk hlui la khawng tha si chu a han pawt chhuak zawk a. Suk keng chung chuan sakei khaw hmu tawh lo tal buai mek chu pan hnaiin a lu ah tak mai chuan a han hem chawrh a. Duh tawkin hmun leh hmun a hem a ni bawk a. Sakei pawh chu a lu a hai ve a ni ngei ang. Leiah chuan a tlu zui nghal hnawk mai. Chu chu Dokhara chuan hnaih chilh zuiin suk chu a hmawr tawn tawn a nem theih turin sakei nghawng zawnah chuan a rawlh tlang a. Zabuk, a hmawr lehlamah sawn tiin a han au zui that a. Zabuka pawhin Dokhara thil tum chu lo hrethiam ve nghal maiin a meichher ken chu a bula tlangval ding hnenah chuan a pe nghal thuai a. Suk hmawr leh lamah chuan na zet mai hian a han nem zui ve nghal a. Tlangval dangte pawh chuan Dokhara te thian dun thil tih dan chu hmuhin thingtuai leh mautlawn an hmuh theih ang ang chu an rawn la zung zung a. Dokhara vuakna avanga sakei luhai a inthin harh leh hmain sakei taksa remchang lai laiah chuan an delh ta zung zung a. A hmawr tawn tawnah chuan an nem tawn zui nghal far a. Tlangval sawmrual the thawhin an han nem tak hnu chuan sakei pawh chu han tal viau mah se a tal chhuak thei mai bik tawh lo. In dang dang atangin tlangval an rawn tlan khawm zel a, sakei lo nem bet tute chu an rawn pui nghal zel bawk a. Sakei chu che thei lovin an nawr bet ta der mai. Chutah Zabuka chuan, Hrui awm ang ang rawn la khawm rawh u. Hnam, Tairua, Vaiza, eng pawh a awm apiang tiin a han au lauh lauh va. Rawlthar mawng zang deuh te chu inhnai vaiah chuan tlan lut zung zungin hrui an hmuh theih ang apiang chu an rawn la khawm nghal a. Chutia tlangval hovin an nem beh reng lai chuan tlangval thenkhatin an nem behna thingtuai leh mauvah chuan sakei chu an phuar zui mawlh mawlh a. Hetih lai hian sakei thinrim chu a ngur chhur chhur reng a. Mahse a lu lama nemtu Zabuka leh Dokhara chuan thla an tum der si lo. Thinrim ngur thawm a chhuah rin zawh poh leh an nemna ting a ni mai a. A taksa hmun dang lah chu che thei miah lovin tlangval dangin an lo nawr bet ve tlat bawk nen. A ke tawn tawn an tawn bet a. A taksa phuar remchang lai apiangah an phuar mial mial bawk a. A lu pawh hnam hruia phih awkin Dokhara te thian dun chuan an nem behna sukah chuan an phuar bet zui ta bawk a. Chutia an duh tawka an phuar hnuah chuan an nem behna thing leh mau chu a zawnna atana hmangin Khaile tia au dual pahin sakei chu an zawn kang zui ta. Chutia an han zawn kang chiah chu sakei chu a tal nasa kher mai le. A zawntute pawh chu an kal pai nawk nawk thei hial a ni. Sapui meuh pawh ni se, a taksa hmun hrang hrang a phuar theihna lai apianga phuar beh tlat a nih avangin tal chhuak thei bik hek lo. Leia innghat a duh tawk a tal te chu ni se, a tal pawh a tal chhuak thei mahna. Mahse, Thenkawn val te chuan an zawn kang tlat mai si a, a duh ang takin a tal na thei tlat lo. Rawlthar thenkhatin Pu Zaliana te vawkpa sakeiin a sehhlum chu an luhka zawlah chuan zawn chhoh sakin chumi hnuah sakei zawntute chu an rawn um zui leh nghal a. Haw haw hulh hulh chungin Lalmual lam chu an pan chho ta mup mup mai le. An thawmah chuan Thenkawn mipui rawn pungkhawmin Sakei thinrim inhrosa thawm leh a tal che lawih lawih mai an han hmuh chuan nu thenkhat chuan an fate an au tuar tuar a. Eng emaw chetsual palh awm se, an fate chu a van duaiah an tang palh ang tih an hlau a ni. Chutia lal in lam pana tlangval ho rawn haw haw chho mup mup thawm chu hriain Lal Saibura leh a upa te chu Lal Luhka ah chuan an rawn chuang kai nghal thuai a. Tlangval ho meichher ken engah chuan sakei an rawn zawn chhoh leh chu sakei chu a la nung tha vet vawt hle a ni tih hriat taka a tal nghing luai luai mai an han hmuh chuan Lal Saibura meuh pawh chu a meng zau kawk kawk hial mai. Tlangval hovin Lalmuala sakei nung lai ngei mai an rawn zawn luh chu mak ti zet a lo enin, E khai, then kawn val teh u, eng thil nge maw in tih tak le? a han ti chhuak hluai a. Sakei zawntute zinga tel ve Val Upa Thangbila chuan, Lalpa, Sapuia nung chungin kan rawn zawn a nih hi. Pu Zaliana te vawk pasut nghak a rawn seh ngawt mai a. An ina leng Dokhara te hovin an um zui a tiin Mika atanga a hriat Dokhara chet dan leh a hnua Zabuka bakah Thenkawn tlangval te chet zui dan chu a han sawi nghal zung zung a. Val upa Thangbila hi leng chhuak lova Zawlbuk lama awm kha a ni a. Khatia satla thawm a han hriat takah khan meichher nen a rawn thawk chhuak zui ve nghal a. Pu Zaliana te kawmthlang a rawn thlen lai vel tak khan Dokhara leh Zabuka'n sakei nghawngah an lo nem bet mek kha a ni. A hma lama thil thlen dan chiang taka a hriat lem loh avangin tlangval thenkhat te chu a han zawt kual nghal zung zung a. Thil awm dan a hriat hnu chuan phur zetin sakei zawntu-ah a rawn tang zui ve ta a ni. Lalsaibura chu a chek tlak tlak a. Pasal tha hming tha leh tlang dung tluana an hming kan lam luih luih te pawh an huaisen zia leh an ropui zia chu kan hre tawh thin. Mahse hetianga sakei nung tha lai zawn haw ngam tur khawpa huaisen hi khaw dang tlangval awm ve tak ang mawle. Khawiah nge Dokhara leh Zabuka chu Luhka ah hian lo chuang kai teh se. Hming malman faka lama inchawimawi hi ka ti zen zen ngai lo va. Mahse anni pahnih hi zawng chawimawi an phu a ni. Ka nopui kha tlangaupa khan han la chhuak se la, keimah ngei hian ka han hlan teh ang. Tun chinah chuan Dokhara leh Zabuka hi. Thenkawn pasaltha hming lam a nih apiangin kan lam tel zel tawh ang, a han ti a. Thenkawn tlangval leh mipui lo pungkhawm te chu an haw haw luih luih a. Dokhara te thian dun pawh chu hma lamah rawn nawr chhuakin, anni thian dun tan pawh han tan ṭungna chi ni hek lo le. Lalluhka ah chuan an rawn chuang kai zui ve ta a. Tlangau pan Lalpa Nopui Sechal ki eng puap khata zu a rawn chawi chhuah chu Lalsaibura chuan a han hlan a. Dokhara chu han hlan hmasa in zu chu tlem a han dawt zeuh a. Zabuka kutah chuan hlan chhawng in ani pawh chuan tuibur hmuam zat lek tur chu a han inzui ve khalh a. Chumi hnuah Lalpa kutah nopui chu a hlan let zui leh ta a. Mipui haw haw hulh hulh thawm leh kut beng hluah hluah thawm chuan lo chhawnin Zabuka leh Dokhara chu Lalmual lamah chuan an chhuk thla zui ve leh ta a. Lalmual an thlen thlak leh hnu chuan Val Upa Thangbila chuan, Lalpa, hetia a nung chunga dah reng zawng a tha dawn lo tawp mai. I silai kha rawn lek la, Han kap hlum mai rawh khai. A la chak tha vuat vuat viau mai si a. A dawmtu nih pawh hi a hahthlak riau a nia, a han ti lang lang a. Chu veleh tlangau pa chu inchhung lamah chuan a lut leh vut a. Lalpa silai ngul sei tha reng rawng chu rawn lek chhuakin Lalsaibuara chu a han pe a. Lalsaibura pawh Lalmuala silai nen chuan rawn chhuk thla zui ve nghalin Sakei luah chuan a thluak pawh ngei tur a han chuk tuahin Thenkawn val huaisen te zarah ka kut ngeiin sahrang nunna ka la ve dawn ta. Thenkawn val te u, hetiang hun tha min siam sak avang hian ka lawm e, han ti leh te tein a silai chu a han hmet puak zui dur a. Silai mu chuan sakei chaldar atangin a hrawk bulah chuan a verh tlang zawk a. Sakei chu a tal khur zui chawr chawr a. Mipui sa hawk chu an haw haw luih luih a. Lalmual zawl ruah sur avanga huh chiau pur pawh an rap kawi hneh kher mai. Chutah Lalsaibura chu a luhka ah chuan lawn kai zui leh nghalin, Naktukah sakei lu hi Ka sepak i kheh tawh khuan ka ai ang. A lu kan lam ang a, ruai ropui takin kan ṭheh bawk ang, a han ti zui leh chiah mai phei chu. Thenkawn mipuite chu khawchhung khawk rum rum khawpin an au zui rawi rawi a. Lalmual chu la chhuahsan mai lovin sakei chu bel chiangin an en luih luih a. Thenkhatin khawih kher chu an duh bawk nen, an buai luai luai a ni ber e. Chutih laiin thenkhat chuan sum nga tha zet chu a ni e. Pate deuh tan chuan sum ruk tling zan a ni ang tiin sakei len zawng chu an rawn sawi lauh lauh bawk a. An duh tawk a sakei ruang an en theuh hnuah thenkawn mipuite pawh chu an ṭin darh zui ve ta hlawm a. A tuk zing khua a lo var a, chumi ni chu sakei lu an aih ni tur a nih avangin Tumah hnathawk a chhuak bo an awm lo va. Zing chaw ei hma, tlangval zawlbuk a chuang kai te an ṭin darh hnu si ah, Dokhara te inah chuan pi dang lovi a rawn chuang kai hlawl mai. Khawvah hian vawksa ṭhahnem fe mai hi a rawn chawi bawk a. Pi Lianbiki chuan, Awhaw, Mawi nu teh hlawl chu, lo lut teh khai, eng thil nge ni i rawn chawi tak vu vu chu le? Tiin a lo chhawn vat a. Pi Danglovi chuan, A hei, nizana sapuiin kan vawk min sehsak kha, tukinah kan chan a, zepnak emaw, Thangmawi thla kan hual tum khan Dokhara hi kan ko kal zo ta si lo va. Lawmthu sawi bain kan inhre si a, kan lungdamna atan tal kan vawksa hi min lo laksak teh u tiin ka rawn kal a nih hi, tiin a vawksa chawi lai chu a han nghat a. Fawng khat deuh hnawk chuan vawksa ah pawh a sa tha lai hlir mai chu a rawn chawi hnuk mai chu niin Pi Lianbiki chuan, Ngawi teh, Mawi nu, a ngai lo ve. Lawmthu in sawina tawngkam kan dawng ringawt pawh hi kan lawm tawk em em asin. Khang zawng rawn ti duh teh suh u, tiin a han hnar viau na a. Pi Danglovi chuan chhuara fawng ruak chu han la in a vawksa ken chu a han bun a. Pawn lama chhuah zui pah chuan kan la buai map map rih em mai a, ka thu khawmuang rih lo mai ange tiin a kal zui nal nal a. Pi Lian Biki te nufa tan pawh han hnar zui zel ngaihna awm tawh hek lo. Pi Lian Biki chuan, Taite, tunah zawng, i zarah mite ngaihsak leh hriat kan hlawh ve ta. Nizana lal nopui dawm lai te kha i pa in hmu ve se chuan a chhuang khawp che in ka ring. Chutih rual erawh chuan mi fakna leh mi chawimawina te kan dawn avang hian mi chunga leng leh mi te chung tlak tur khawp a chung nung kan ni ta e tihna a ni hauh lo va nia aw. Mi rethei leh tanpui ngai te thlamuan tur leh an phur chhawk zangkhaitu nih tluka i nu lawmna siamtu hi a awm ngai lo va nia. Ropui taka lal chawimuaina nopui dawn tluk zetin dinhmun hniam zawk leh harsa zawk ten i hnena lawmthu an sawina tawngkamin min tih lawmna hi a inchen reng a nia tiin a fapa chu a han fuih chhunzawm nghal a. Dokhara pawh chuan a lu lo bu nghat nghatin a nu thusawi chuan a rilru ah thu a sawi ring viau ni pawhin a lang e. Retheihna leh harsatna, hmuhsitna leh endawngna hnuai a sei lian. Tu khawkhain an hriat ngai loh leh a hming pawh an lam ngai loh. Bualung khua mi endawng bak hlawh chhuah tur nei ngai lo khan. Thenkawn khaw mipui leh an lal chenin Dokhara hming chu an lam zing dup tawh mai dawn niin a lang tlat. Theihna a san poh leh mawhphurhna a sang a, hming thatna leh thang that hlawh te hi chak viau mah ila. Chung thil te chuan itsiktu min siam sakin kan tana harsatna thlentu an ni let hlauh thei tih pawh Dokhara hian a la hrechiang chho zel dawn a nih hmel e. Zan lama Lalsaiburan a lo sawi lawk tawh angin chumi ni nileng chuan sakei lu aiin hun an hmang nileng ta zak a. Tlai lamah se sahang tui tak nena ruai theihin zan lam hun pawh Lalmuala lam thaina atan an la ruat zui cheu bawk a. Chhun lam kha zawng tih dan phung leh kalphung hrang hrang neia hun hman a, tih tur leh tih loh tur thil inzam chit chiat a nih avangin hlim takin hun hmang tho mah se eng emaw tia phuar tlat tu kha a awm a. Zan lam hun erawh chu phuartu leh thununtu hranpa awm tawh lo a ni bawk a. Lalmualah chuan nula tlangval bakah a duh apiangin lam an thai tawh mai dawn a ni. Fur khua ni tawh mah se, chumi ni nileng leh zan lam thleng pawhin Thenkawn khaw mipuite hlimna chu khua pawhin a hriatpui ve ni mai awm hian nilengin khua a tha a. Zan lamah pawh kawlkil lamah chuan chhum dum in zam zui mah se, ruah a lo haw mai dawn lo tih hriat takin thla a lang ut mai bawk a. Zanri ei kham hun awm rual vel chuan nula tlangval te chu Lalmual lamah an chuang kai zung zung a. Thangmawi pawh chuan Lalmual lam chu pan ve in Lalmual a thlen chhoh hma chuan Zabuka te thian dun Lalmual chuang kai tur tho chuan an rawn um pha a. Lalmual chu an chuang kai ho ta a. Khuangpuiin hla a han la tan a. Kei ka pianna tlang li liai i mawi ka ti. Fur khaw thiang chhawr thla eng hnuaiah. Sir tiang sawnin lam thai e, la nu val rual ten. Lunglawm kimna thenpui tual nuamah tiin hla chang a han hril hmasa a. Chumi hnu chuan khuang ri nem kal zai a han beng zui nghalin nula aw tliang ral leh tlangval aw thum fawn hlurh chuan an lo zawm nghal a. Lalmual khat hmukin an lam zui ta suau suau mai. Zabuka chu a tho hluai a, Thangmawi leh Dokhara chu han enin, Nangni lo inkawp ula, lam lo thai teh u. Kei pawh ka tum tawk awm lampui tur kan zawng ve ange, tiin nui vur vur chung chuan a kalsawn zui ta nghal a. Tum dang ang bawkin Dokhara chu a thu ngawi leh ngul tawh a. Thangmawi zawk chuan, U Khar, kan lam ve dawn em ni ang? a rawn tih takah chuan muang ban chut chuan a ding chhuak ve ta tual tual a. Lalmualah chuan lam an thai zui ve ta. No leh dam thlap mai a Thangmawi lam zei hnap mai chu Dokhara chuan a en ning thei meuh lo a ni ber mai. A lam han inthen kual pa, a sam chhaw lengin a han thawi deuh thuak thuak thin leh. An han inlam hnaih deuh chang a, Thangmawi taksa in a han nawk vel zawng te chuan a mur sung sung ten a inhria a. Sapui meuh pawh hlauhna nei hauh lova hmachhawn thei kha. Thangmawi bulah chuan a mur deuh sung sung a. A chang leh a han inthing leh nawk thin bawk a. Thangmawi zun zam hian a tang laia zem fuh tial tial a ni ber mai e. Rei tawk fang an lap hnu chuan Thangmawi chuan, U Khar, a lum tawh e mai, thlifim dawng lawk ang hmiang a han ti a. Dokhar pawh chuan a lu lo bu ve nghutin Chawlha dam rih turin Lalmual kil hmun thawveng deuh lai chu an pan zui ta a. Kawr hawp a zo thlifim thaw heuh heuh chu dawngin thlifim chuan Thangmawi sam chhaw leng chu a chhem leng delh delh a. Dokhara chu a han thaw hulh a, Mawi a han ti lawi rut a. Thangmawi chuan Dokhara lam chu hawi vatin a han nuih sei a. Thangmawi nui sei chuan a ka a hup sak ta emaw tih mai turin Dokhara chu a ngawi leh daih ang lawi a. Thangmawi chuan, U Khara chu thil sawi tur nei ni awm takin min ko va, i ngawi leh daih lawi si a, a han ti zui a. Dokhara chu a han thaw ri leh huk a. A awm bawrah te chuan hnawhtu a awm nge ni a han chum ang dawt dawt a. Chutah, kelte be thiam lo, lawi ruta a be ang mai hian ka thinlung i luah a han ti tawi hmuk a. A bak han sawi chhunzawm tur hi a hre tawh lo. Thangmawi chuan engtin tak chhang let ang maw? A tawngkam han chhak chhuah chuan ngaihruatin lunglen a hril chang chang an tih ang deuhin a sawi tum ni awm ang chu a tinzawn ve ruai ruai theih chauh a ni si a. Reife a han ngawih vang vang hnu chuan Thangmawi chuan U Khar a han ti ve sap a. Dokhara a rawn hawi rual chuan keipawh a han ti ve ngawt a. Dokhara chu a kut khur dur dur chu rawn phar chhuak thu thu in mu ar la in a ar lak tur a tham ang chut hian Thangmawi kut chu a han vuan vei chut a. Siamtu hian hmeichhia te hi a bik taka a duan an lo ni chiang tih chu Dokhara pawh hian a hre chiang ve ngawt ta ve ang. Ral an ni emaw, sa an ni emaw, a hma a ding reng reng hlauh a la nei ngai lo va. Huai leh thla pawh ni raw sek sek. A tha ti khur thei khawp engmah a la tawng lo. Chutih laiin Thangmawi hriat a thu tawi te sawi tur erawh chuan a ti ril a khur a, a thlan te lam lam a tla buah buah mai chu a ni si a. Amaherawhchu, khuanu vek hian hmeichhia leh mipa hi inhip tawn a, chhungkua dina chi thlah tura a siam an nih ang ngeiin, mipa leh hmeichhe inkarah hian inhip tawnna suai mak tak mai a awm a. Chu chu tawngkam thiam viau vang emaw, mi va lem thiam viau vanga hlawhchhuah leh neih theih pawh a ni chuang lo va. Khuanu ruat dik tak te hi zawng, tawngkam thlum leh tawngkam mawi hnai Zeihawi taka inchhaina tel lo pawhin thinlunga inzawmna nghet tak an lo nei thei reng a ni tih chu Dokhara leh Thangmawi inkar hian a rawn ti chiang zel dawn ni te pawhin a lang e. Tawngkam thlum leh thusei tak pawh sawi tur an nei lo ve ve a. Mahse, kut an han invuan tawn chiah chuan an kara thuthlung chu rawn nem nghetin Lalmuala khuang ri thum dup dup leh Nula tlangval zaia lam dual dual te chu an inkar hriatpuitu ni awm hrimin Thenkawn daikawmah chuan an thangkhawk kal raih raih a. Lenghnar ar an khuang tan ta thliai thliai tihah chuan Vanzawla thla eng kulh kha chhum dumin rawn zar hliah tanin hun rei pawh a la liam leh hma chuan Vanzawl chu chhum dum chuan a khar thim zui ta khup mai a. Lalmuala lam thai mek te pawhin la ning hauh lo mah se, khawm danin a zir ta si lo va, mahni in lamah an ṭin darh zui ta sang sang a. Dokhara leh Zabuka Zawlbuk lam pana an han inzui chu Zabuka chuan Dokhara chu a han thlek leh zauh ṭhin a. Chutiang taka a ṭhianpa tho thang ṭha leh pheikhai zang vua a kal chu a la hmu ngai lo tlat. Dokhara hnungah chuan kal zui ve dawr dawrin, Dokhar, zan in chu tawn fuh i tawng a ni mawlh mai ka ti. I pheikhai reng a zang mai a han tih chuan Dokhara pawh chuan zep buai pawh tum lem lovin Lalmuala thil thleng chu tawi fel tek tawkin a han sawi a. Zabuk atana thu dang han zawh thui chiamna hman pawh awm lovin Zawlbuk an chuang kai zui ta a. Mut hmun lamah pawh luam luat avang te pawh a ni mahna, Dokhara chu a muhil mai thei lo. Thim zingah chuan a mu nui vur vur a, a han tal leh ang tup thin a. Ani ang thovin Thangmawi pawh a muhil thei bik lo. Dokharan a humna a kut te chu han hmer leh vang vang thinin a chang leh a han kiai leh sak thin bawk a. Ruahma hruai inchung lama a rawn tlak rik tak sang sang hnu chuan a muhil zui ve ta hram a. Hun leh ni a liam a, nipui nisa rum rut a rawn um bo tu, furpui ruah sur tluk tluk leh chhum ruah tui pai kal zut zut thin te pawh favang ni khawchhak kawl a rawn chhuak chuan hlate khuaah a rawn hnawt kiang a. Lo lam thlai te pawh rah chhuah tur a tan laiin buh te pawh an vui dawn hnai tawh tih hriat takin palian vak lo dung chen dawn dawnin an ding suau tawh mai. Favang kawl a eng ta ka nem nghet e ti ve ni awm takin thlam kawta bawrhsaia bekung pawh a chhip a par eng va va tawh a. Favang boruak thiang kak karah ralkhat hla fe ah vahai rual rah tlan tur han thlawk ri ham ham thawm pawh hriat tur a awm ta. Duh ber leh lungdum ber te nena hun han hman meuh chuan hun leh ni te chu an kal zung zung ni mai hian Dokhara leh Thangmawi chuan an hria a. Hnu hram lak hnua a thual an han thaw leh te kha hmanni lawk emaw an tih laiin pawhchhiat hun a lo hnai der tawh a. Chumi ni pawh chuan Dokhara te lo lama fehin hlohar thlawh tur a awm loh bakah an thlawh hma bak a zau tawh lem lo bawk a. An hlothlo pawh tang vut vut lem lovin muang ban chatin an thlo va. An hlothlo an han tawlh zawng a, Dokhara leh Thangmawi han inchhaih pah leh zauh thin te chu Zabuka chuan a lo hmu ru reng mai. Chutih lai tak chuan Vanzawlah muvan lai a rawn kawkaw lek lauh lauh va. Zabuka hlothlo lai chu rawn ding chhuakin kawng dawm meuhin muvan lai chu a thlir vang vang a. Chutah ti hian a rawn chham chhuak ta a. Chung muva kei mi ianga riangten vanzawl i fan tak le, i tawng lawm ni i di teh kha. Thu va in di sia thing zar bel, thlir har ti ve che maw tiin a thu chham chhuah chu tlawk zetin a han sa zui vang vang a. Tih chhan nei rana sa a ni bawk a. A sak pah chuan Dokhara leh Thangmawi awmna lam chu a han hawi ngat mai leh nghal a. Thangmawi chu a nui ar ar a. A ti awm pawh ni a mawi lo hian Dokhara chuan, A tap em ni, Vala lungril, sak hmel zun zam phur lo ta chuan, tawng ve tak maw lungdi tur a rawn ti chhuak ve hlawl mai a. A ni a kara mi tawng maw lutukin chutiang hla thu a rawn chham chhuak ve ta chu Zabuka chu a lawm lawmah atangin an pathum chuan an nui zui ta kiah kiah mai a. Amah Dokhara ber pawh chu a nui ri ve hawk hawk a. Chutah Zabuka chuan, Khawi nge, ka nui chau zo tawh, ka chawl dawn. In duh leh in duh leh nangni chuan la tho rawh u, tiin thingluang chungah chuan a chuang kai zui nghal a. Dokhara pawh chuan, Chutia kan hmuipui pu ber a chawlh si chuan chawl ve mai ang aw, tiin thingluangah chuan a han lawn kai zui ve a. Thangmawi pawh a kut leh lama fanghma tuai pahnih keng chungin thingluangah chuan a rawn lawn kai zui ve nghal bawk a. Favang thli thaw heuh heuh karah chuan fanghma tuai dai raih chu chawlh pah chuan an ei zui ta a. Kum tina hun nghahhlelh awm ber tia an sawi thin. Favang awl len pawh a hun ngai te ah rawn inher chhuak lehin Thenkawn mipui te pawh an rilru a zangkhai tlang a niang. An tuk chhuak hmel hmuh a nuamin an hmel a hlim sar mai hlawm a. Chutia favang awl len hun chena Thenkawn mipui te hlim taka an khawsak mek lai chuan thu lawmawm loh zetin Thenkawn khua chu a rawn deng ta tlat mai. Lalsaibura pawh a fanu chunga thil thleng a han hriat zet chuan a mang ang ve hle mai a. A pasal tha te chu rang takin a ko khawm nghal chuk chuk a. Pasal tha hming a lam te zingah chuan Dokhara te thian dun pawh chu an tel ve ta ngei bawk a. Val upa Thangbila hovin pasal tha ho chu lal in lamah chuan an tlan khawm nghal zung zung a. Lalpa chuan a pasal tha te lal in lo chuang kai chu thut hmun rem tura lo hrilhin an vaia an rawn kim hnu chuan Lalsaibura chuan, Khaile, hmanhmawh taka kan han inkohkhawm rum rum chhan chu eng dang a ni lo va, ka fanu Sairengi awmna chin kan hre lo tlat mai a. Tukin tu thuan ei kham khan thingphur turin a chhuak a, hei, tun thlengin a lo la haw hauh lo va. A thingphurpui nia an sawi Upa Lura fanu Thakungi pawh a lo la haw lo bawk a. Nichin deuh mai khan rawl thar thenkhat an thingphurna tur nia an sawi lungdawh mual lamah ka tir tawh a. An em leh an hnam te chu an va hmu a. Kha, Khalaia mi kha a nih kha, tiin kawngka bula thingphur em pahnih chu a han kawk a. Chutah Lalsaibura vek chuan khawtlang mipui leh pasal tha te pawhin min hriat tampui lem lovin kumin fa vang tan tir lo zawh hma thenkawn mipui tam zawk te ram lama kan la riah bo lai khan khawchhak tlang dunga mi Khuangtuah Lalfapa Ngur Pianga leh a che kawi ten kan khua an rawn chuang kai a. Tlang takin han sawi mai ila. Ka fanu Sairengi beisei a rawn chuang kai an ni nghe nghe a. Mahse an mizia leh an hawi her a, mahni fate pasal atan chuan ka lo awt lem lo va. Tin, Sairengi pawhin a lo hawi lem lo bawk nen, mawi hnai takin kan lo hnar ta mai kha a ni a. Mahse an hawi her kha ka chik viau a, tuna hetiang thil a thlen zui tak bawk si ah chuan An ni lo kha chu rinhlelh tur awmin ka hre lo. Ka fanu leh kan upa Lura fanu nungdama khua rawn chuan kaipui leh ngei turin ka duh cheu a. Chutiang chuan tul in tih dan angin chet pawh in thawh zui thei ang, tiin thil awmzia chu a han sawi chhunzawm leh a. Lalsaibura sawi ang tak hian khaw chhungah mi tlemte an awm laiin Khuangtuah Lal fapa leh a che kawite hian Thenkawn khua an rawn chuang kai a. Lal fanu Sairengi chu Khuangtuah Lal fapa tan an rawn rim ngei kha a ni a. Lal Saibuara te chhungkaw lam hian mawi hnai takin lo hnar a mahse, tuna thil thleng mek hi kha thilin a hrinchhuah kha a ni thei tlat a ni. Pasal tha ho chu Lal in atang chuan chhuak zui nghalin Dokhara leh Zabuka chu Lungdawh mual pan leh hmasa ah tangin Lungdawh mualah chuan an liam thla nghal zung zung a. Thui pawh an tlan hmain Lungdawh mual kawn hmun rem chin chu an thleng thla thuai a. Chulai hmun chu Lal fanu te thian dunin thing an phurhna hmun chu niin chulai zawlah chuan an thingfawm sa pawh an lo dah khawm nual nghe nghe a. Dokhara leh Zabuka chuan hnuhma chu an han bih chiang zung zung a. Dokharan, He lamah a rawn tih tak lovah chuan Dokhara awmna lamah chuan Zabuka chu a kal phei nghal thuai a. Mualpang per nawk zawnga hnu hma lang thla zul chu an chhui zui ta a. Lalfanu Sairengi leh a thiannu Thakungi chu anmahni mantute chuan a hnuhin an hnuk kal deuh dawr dawr a ni tih hriat takin Mualdunga hnahthel tlakhawm zingah chuan Inhnuhna hnu hma ni awm tak a inrin thla riak ruak a. Dokhara te thian dun tan pawh chhui a harsa lem lo. Mual dung zar zar chu zawh thlain mual mawng lui chu an kan a. Ral lehlam mual dung lam hawi zawngin an chho leh ta char char a. Hetih lai hian khua pawh tlai lam ruih tawhin ni kawlah a liam har tawh dawn lo tih pawh a hriat reng mai. Mahse Zabuka leh Dokhara chuan hma lam an pan zel a. Mualdung chuang kaiin chu Mualdung atanga khawchhak lam hawi zawnga hnu an chhui liam leh meuh chuan ni pawh a tla fel ta der mai. Ngaw chhungah chuan a thim nghal ruih a. Reilo teah kal ngaihna awm lo khawpin khua chu a thim zui ta mai a. Dokhara chuan, Zabuk, thla chhuah hun nghak mai teh ang. Thla rawn eng sela, a kal theih dan a awm mai ang. Hnuhma kan chhui thei lo a nih pawhin kan zawh lai mual hi an zawh ngei tih kan hre chiang a. Chuvang chuan khawchhak hawi zawngin kan zawh tawp ang a, kan zawh sual hauh lovang a han tih chuan Zabuka chuan a lu a lo bu nghat a, a ngawi zui vung vung a. Chumi hnu chuan rawn nui chhuak hukin, I va kam tam teh duah ve, a han tih chhunzawm nghal a. Dokhara chuan engtin mah a chhang lo. Thim zingah chuan a lo thu ngawi reng tawh a. Tuibur hmuam dah awm vel an han thut hnu chuan khawchhak kawlah thla a rawn chhuak zui ve ta. Dokhara beisei ang ngeiin ngaw chhung chu thla rawn chhuak chuan a rawn chhun eng uau a. Tlem a ngaw chhah zual lai chu thim chhah mup tho mah se, thla rawn chhuah hma ai ngawt kha chuan a zia ta deuh bawk a. Hma lam pan chuan an kal zui leh ta a. Chak taka kal a theih tawh lo va. Thim thamah indap chawp deuh chunga kal ngai mah se la. Hma lam pana kal zel na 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 chuan mual khat chu an zawh liam ve leh ta mai a. Ral lehlam mual an han kai chho tur chu Dokhara leh Zabuka chu an buai zui ve ta map mai. A chhan chu ral lehlam mualah chuan an mi zui te chu an kai angem? Nge ni a, mual leh mual inkara lui chu an zawh daih zawk ni ang tiin a theih ang angin hnuhma an han zawng a. Mahse an hmu mai si lo. Dokhara chuan lui chu a hnar lam hawi zawngin tawi te a han zawh chho va. Thing leh mau thawl deuhna laia thlazung rawn inkap lut engah chuan lui kam lei dup laia mihring ke hniak lo lang dup chu a han hmu fuh ta hlauh mai a. He lamah han ti tawi leh tukin lui hnar lam hawi chuan a kal zui leh ta. Zabuka pawh chuan a rawn zui ve nghalin lui kawi hnih an zawh chhoh leh hnuah chuan an hma lam lui kawi an hmuh phak loh chin si ah chuan thawm an hre zui ta. A hmasa zawk a kal do khar a pen lai chu a ding chat a. A beng han dawh zui vang vangin lui luang ri kar kar karah chuan mau sari ni awm tak chu a han hre zui leh a. Zabuka zawk chuan Mihring thawm ngei a nih chu rawn tiin Dokhara chuan a lu a lo bu nghat a. Hma lam pan chuan thawm dim takin an kal zui leh ta. Awle, bungriatna chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bungkuana min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.